thiam zirna channel thlir tu zong zong te in zawa in chibai kan han book chewa ka channel lo thlir thin tu ten kan video te in lo tangkai pui ngai kan han be se ya in video in tangkai pui tura kan rin te ron da chhozel kan la tuma tin November thla chunga subscriber sangkhat nei man tumin ma kan han la chho me kan ya chumia chuan clear tu ten min lo pui ve mi subscriber sangkhat nei man ngei tura tran min lo lak puya kan channel te lo subscribe video te po min lo share saksel turin kan han som masa chewani ole tun tuma hian online na poisa hlo theina chungchang kan han soidona YouTube channel nei ta ne mo blog emo website nei ta ne mo chutiang kherlo WhatsApp emo Telegram emo Facebook emo khating ang mang thiam ho tan shrim man thei chungchang kan ron soidona YouTube channel kan nei ani pon YouTube emo YouTube manga kan hlo ba ka khan hemi tuna hlo theina kan soi mang hian poisa hlo theya chu hlo kha double don ti na ni chu tin khatiang ni lem lo tan po antir nan mi YouTube channel emo an video link emo Facebook emo WhatsApp emo Telegram emo khating anga khoi emo kan va post pianga poisa kan hlo theina tura kha tun tuma kan soi tur hi ani tin poisa hi bank account na ol sam de walak chua mai thei ani bokta ti chon hadam devin poisa alak lu theya kan hun ol rem chang nei anga khatiang manga khan han ti khan poisa kan lo la lut zel thei don ti na anita ni ti chuan eng kan poisa hlo te hi poisa kan hlo te hi dollar nga atlin huna withdraw thei ani chu kan account na aron lut thei ta dollar khat hi India poisa cheng za angin hemi titu te hian an ron chu ta dollar nga kan hlo chuan cheng zanga kan hlo don ti na ni dollar nga atin vele cheng zanga kha kan withdraw zar thei don ti na lo ni ta ni ti chuan heng poisa lak chuanan hian just cash ti te easy paisa ti te tin Paytm le PayPal account enge mo ber hi nei anga ya pei chon Paytm hi ka mang maya Paytm hi siama harsa chung lova Paytm application hi download in register mai thei ani chu mi Paytm mang hian Paytm kan account mang hian poisa kha ol sam takin kan la chuak thei bok ti kha seta ila ti chuan enge ni poisa hlo lova WhatsApp emo Facebook khating ang chi kan han khoi atha tho ta mai ro chu hun ol rem chang kan neya khatiang khoi pa kan hun ola kan top up man tur emo khatiang ang chi alo tum thei kha thil tha ania tin kan post tam phei chuan hlo kha kan nga zel dona chumi ni wang chuan in hlo na thatak ania tunlai Sri Lanka ra pon chuale na tho na sumlak lu na aboi thak thina chung kara chuan khatianga hadam deu jok la in chunga tanga himdam zoka kan hlo mu theina ania wangin he thil hi athariau maya tinarin tlak boka chu wanga han share cheu kan hi ti chuan ati dan hi kan soi tam lo mayanga engpo ni se website oma chu website chuan kanin register anga
ti chuan kan in register nuwa chuan link kami link da na tur alo omanga kami website ta khan ta chuan link kan han da anga chumi link chu toy te na ron in siam don ani ti chuan enting nan YouTube video kha kami link kha enting nan tu mo hnen na kan han share du ta a chu YouTube video link ka chu in copy photanga ti chuan kami website ta khan chu link chu iwa page sanga ti chuan chumi website mang chuan link ran ya isia manga chu link ka chu iwa post sanga iwa pe anga ti chuan kha en tu in alo click vele nang chuan poisai lo hlo ngal zar to dona click tuan tampo le I hlo kha tam don en ti na ania lo en tuan tampo le I hlo kha atam don ti na nia tin mani video emo mani website emo mani YouTube video emo mani blog post emo khatiang ringot chau ni lo khan midang dai post po kha va copy ma la buaina lowal lo inei vek don ti kha hriat turani chuwang chuan he thil hi tha em maya nang ni ponin lo hlok pui ve ngei kan be se ya ti chuan chu thil ti na link ka chu description video description a hian kan da a ta khon lo click ula lo in register ula ti chuan in mang ve thei don ani ole ka channel thir tu ten in lo tangkai pui ngei ka be se ya tu na online manga poisa lo na kan han soya po hi in lo tangkai pui ngei kan be se ya channel la subscribe lo ten lo subscribe ula video thar kan ron da chuate in lo mu ngal zung theina turin bell icon asir lama dar le makha lo met bok ulati kha kan han cha du cheu ni